29 March 2025 a ni a, Headquarter lam atanga kan thu dawn bawh zuiin Luamual Vengthlang Corps YP te chuan hei Vocational Bible Study, VBS, tih chu kan biakin ah kan hmang dawn a, he hun hi vawiin an engtin nge kan hman dan tih vel te kan rawn ti lang dawn a, chuan hun hlimawm tak kan hmang tur ah ngai ila, chuan resource person an hianin Captain Isaac Lalhlimpuia kan commanding officer kan hmang a, tunah hian hun an hmang mek a biakin chhungah sawn saw an hmang mek tawh a kan va lut ve dawn a ni. LM Computer Institution, Computer zirna hmunpui, rintlak leh rinna. Tunge ka ni i hria a, enge ka ti thei reng i hai lo ve. Changkang bawk si ah hian Diploma in Computer Application leh Accounting Tally ah te hian admission kan hawng reng e. Sorkar hna dil turin Computer Certificate kan neih ngei ngei a ngai ta. Hetah hian buaina i tawh lohna turin LM Computer Institution ah hian Computer Admission rawn ti ve rawh le. Umm a chhungah sawnin Bible study an nei mek a, chu chu chhunga kan lut chhin ang. Pakhat chu kinah pawh kan sawi khawp ang a, tah hianin Joseph-a tawngkam hi mawi ka ti em em mai a, khatia Potiphar-a nupuiin Sex hmanpuia sawm khan engtin nge he sual lian tak hi Pathian hma ka ti thei ang a ti. Ka khawi thei lo che pawh ti lo engtin nge. One one ka tep ring em aw ka bawk ka bawk ka bawk aw one two three ka cheu ka cheu one two three aw i hman thiam ve one two three. Hetlama hi hei rawng an lo chei bawk a ni aw beginners lampang siar nen rawng an lo chei a hei inchei nalh hlawm khawp mai. Miss Sangsangi leh Miss Dikin hei an lo cheipui a, hei an chei nalh dawn khawp mai. Aw Miss Sangsangi leh Miss Diki khanin lo bye bye se la. Aw Aaron Aaron eng ei chei le? Eng lem ngei chei kha? Maw? Maw? Hei hi maw? A van chei mawi dawn em em. Zel lo sang a, enge eng lem ngei chei? Hei. Eng lem nge chu chu? Isua leh naupang te maw? Umm. Aw. Ka lo ti phei leh ang aw. Aw, hetah Julius. Aw, enge i chei le? Isua leh naupang te. Isua leh naupang te maw? Aw, van fel tak hetah next ah le. Chei sawi ve leh ang. Isua leh naupang te. A va han chei mawi em, khu khun chei hlawm a ni. A nalh lutuk a nalh lutuk chuan hei mi sang sai sawi tawh ang khan thut chin ran mai a. Le het lam an le, enge chei ve leh le? Oi oi oi. Samu, Samuel, he tlam lo hei rawh le. Aw, eng ei chei le? Eng lem ngei chei? A va han chei mawi dawn tak e. Aw. Hmm, he tlama. Au diki eng lem ngei chei le? Hmm. Isua leh naupang te. Aw, naute hian a sawi thei em Isua leh naupang te. Han ti tel e, Isua leh naupang te ti rawh. Aw a chei thiam lo a, hei a ni chei tir a nih hi, a ni chei an intawm dawn tiraw. Aw het lamah le Luangpui eng nge chei? Isua leh naupang. Aw chei nalh tawh em khaw bawk lo en. E a van mawi em em ve. Het lamah le eng nge chei ve leh le? A va han fel tak khu a chei mawi a nia chei mawi a nia. Ka tlu a. Aww a van zia lo ve. Ei Sara, enge a chei le? Enge i chei kha? Lo hawi la. Aw enge i chei kha sawi rawh le. Isua leh naupang te. E a chei pawh hre lo a ni maw ei Sara chuan. Sawi peih lo. Ka sawi peih lo a, e a la na a ni ang. Nachina khan a tlu a, a zuk tlu a, a la na a nih ka ring. A zum lai takah hian a hi tauh. Khawi laiah mawi tauh. Khawbaw kan lo en chhin video hian x-ray na kan nei ang. Tiang lai hi mawi tauh. E a na dawn lutuk a na dawn lutuk. Mahse chei thei tho ang tawh. Aw het lampang hi sawi tawh ang khanin beginners leh beginners leh eh CR te awmna a ni a hei tlai hianin rawng an lo chei a ni Isua leh naupang te lem an lo chei e a hnuai lam an khuanin A hnuai lamah khuanin G eh primary atanga senior thlengin bible study an nei mek bawk a chuan vawiin ni an hianin hun hlimawm leh hun hlawk thlak thlak hun hlawk thlak tak hmang thei tur a inngai ang umm. Lo hriat ve tawh Deuteronomy hmasa Deuteronomy kha i nui reng dawn emaw tih hriain chumi chang chu Pathian thu a ni tih hria zawmin Pathian ṭia he sual lian tak hi Pathian lakah te ka ti thei a tiin a inveng fihlim hram hram a ni kha. Nangni pawh in hma hunah hianin chutiang anga thleng te pawh chu la tawk mai thei. Mahse Pathian thu a nih vangin sex hmang lo tura intiam thei an awm em? Tin, chu Pathian Joseph-a ṭihna avang chuan malsawmna tam tak a dawng ang khan anni pawh Pathian thu inzawmna hi intana ṭhatna tur a nih zawk dawn avangin i intiam thei em? Nupui pasal nei hmaa sex hmang lo tura intiam thei kan awm a nih chuan khawngaihin kan kut ding lam Pathian hmaa phal chhuak turin a sawm a che u. He tih theih chu hei an phakar thin a maw thenkhatah chuanin hetiang an intiang a an hmai zawn a indang a one two three an tih vel three ah chiah khan tih tur aw one two three aw le mama tan le one two three aw le ti ve le one two three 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 aw le hei awm le aw hmeichhia la chak tlat tunah kan ti leh le aw aw winner start aw one one two three one ti ve rawh ti ve rawh nangmah tan one two three aw le winner start aw one two three One two three one two three one two three Left one oh we start one two three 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 Awle mipa mipa one mipa one two three Awle winner start one two three one two three one two three one two three ti lam rawh ti lam rawh one two three mipa one two three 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 ah le hmeichhia in a start aw i hawi rang ru aw hawi rang ru aw one two three le one two three one two three aw le ani hian rawn hne fai vek mai thei ni aw one mipa in a start le one two three A kawk muang a kawk muang kha chu one lam deuh in tih three a tak khan ti zel rawh aw one two three aw one two three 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 ah lai lam ve vek dawn chu nia aw ring ang in a start aw one two three eh va hawi teh reng a le one one two three. One, two, three. Ah! Le, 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 le. Oh, one, two, three. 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 Ah! Oh, le. Oh, le. Oh, le. Pathum chiah an tawng. One, two, three. One two three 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 one two no winner start One nangmah one two three one two three Umm tlai hianin Pi Dawrawi leh Sir Zoraman kan ei tur lam an lo buaipui bawk a aw hei hi enge khami te kha eh vawiin chu kan ei tui ang. Aw kan sawi min zirtir rawh, min lawm thianghlim min pek a, thihna ṭih vai thlen hunah Isu min milai che, i hming ka fak fo ang e, Amen. Aw tunah hianin session khatna kan zo a, refreshment aw refreshment a awm dawn a, refreshment zawh hianin session hnihna kan tan leh dawn a ni hei session khat nan rawn chhuak huai huai mai umm thil ei turin kan chhuk ang aw pi Mary'n hei ai duh lampang a lo khawih a hei tlai hian lo kheh hluau hluau mai i awmna lampang a kha aw ni in a rawn en khalh a. Aw khu a kheh hluau hluau mai hei rual te an ani hi class ka la ngai leh si a a ei hma dawn ani hi ei teuh tur aw umm pi ber hei hi kan ypsm a ni a hei kan ei tur pawh a tui dawn e kan yprs aw pu zoraman. Hei a lo bur khur mai a, suah ve in thlahrun awm duh hle mai. Aw hei kan YP treasurer a ni. Aw thingpui aw a thlau dai dawn nge mawni khu. Umm thil kan han ei a hei lunch break kan nei a ni a. Choka ka inhnawh mup mup mai. A then he lama lo ei bawk a. Midang ei ve ho kan fang ang a tui em. Aw ei teuh tur aw. Thingpui in duh chuan satlai saw awm aw. Het lama i then in an lo ei a hei. Aw lo hawi chho ro le. Aw. A tui em. Ei teuh ro aw. Zel ro sang a. Ê, khai khai a tui em a tui em tui em aw hei senior lampang pawh an rawn in chawi chhuak dat dat mai tlaiin senior lam aw ka pawl te ho in an lo ei e thingpui te kha in duh lo mi thingpui khutah a awm ania aw rual rual ti te. A tui em hmauh hmauh mai a. Tui khawp mai. Aw Julie tah hianin lo ei bawk a. Aw. Umm hetlam an hei inter te rawh. Aw inter lamin an lo ei leh bawk a ni. Tui hmel hmuah hmuah khawp mai. Aw. Aw hei hi. Thil an ziak zo ve har lutuk a hei, dawh zawh vek hnuah an zuk dawh ve dawn a nih hi. Le lo ka ro le, lo tlan ru lo tlan ru. Aw, an fel dun a nia, an stay back a ni an stay back. Aw, lo tlan ru lo tlan ru. Aw, hei stay back pahnih ka rawn hruai. Lo tlan ro le. Aw va dawh ro le. An ni pahnih hi an ziak zo har a, an stay back a. Aw le va dawh ve ro le saw le. Va la tawp ro. Ngati maw in stay back na chhan kha? In tlai na chhan bik khan sawi teuh le. Enge ni chin a in sawi zuah zuah kha kan ziak zo har bik a mi kha. Ring deuh in sawi ro le. An zak a nih hi an zak. Aw hei an stay back a mi dawh thu an hei kan dawh tir leh a ni. Aw tirh terh mai an lawk awm tirh terh khawp mai. Chhun thil ei hunah ka rawn chho leh hman ang kha ti sia. A rawn chho lo pui lo nge i awm tawh lo ni. A lo tawk chiah chiah zawk. Umm ka naute ho an nia hei. Tunan hianin Pathian thil siam an la khawm a, an explain dawn a ni. Engtiangin nge an explain ang tih erawh chu kan hre lo a, an thiam dan danin an explain dawn a ni. Tunge explain hmasa ber ang? Aw, ka sawm i. Pangpar hi bul chang mai. Aw. Pathian thil siamah chuan a mawi ber pawl a ni a, pangpar kan hmuh chuan kan nun te hi ti hlim veng veng a, pangpar ngaina chu eng nge niang hei sawi tur kan hre lo pangpar ngaina chu an nun pawh tha aw le kan lawm e. Ah min pe suh kha. Chuan tunge a next? Hei chu maw mihring thil siam a ni mihring thil siam Pathian thil siam ni Pathian thil siam atanga mihring ina material an lak atanga Pathian thil eh mihring ina an thil siam a material chu Pathian vek. Tunge next? Thei e. Lo ka rawh. Aw. Aw Lovi. Ya kha kha lawm sawi fiah dan tur in hriat deuh hlek kha nia la khawm ro kan ti. In zawng leh mai dawn mi sawi hei ka sawi fiah thiam ang in tih ho ania lak tur. Zawng leh dawn em? Va la tha leh mai ro ka sawi fiah thiam ang in tih ho zawng la ro aw. Aw hmun phei a tangkai em em a hmun bal phih nan a tha a hmun bal phih nan lo pawn Thil bak hrim hrim piah nan a tha. Ai kan lawm e. Thing hi thil chi hrang hrang siam nan kan hmang a, hmun phiah ah hi chuanin thing chu a awm lo a, mahse engin in sak nan pawn kan hmang a, ih hei thlam sak nan te pawn kan hmang a, a tangkai a, chuanin mei tuah nan te pawn kan hmang a, a tha a, ah mau. Thing ah hi chuanin ti hrang hrang an awm a mahse a bik hianin mau hi ih mei tuahna hi chuan kan hmang a chuanin Lehkha siam nan te. umm lehkha siam nan ten an hmang a tangkai em em a ah Pathian thil siam zingah chuan a la tangkai ve deuh berin ka hria. Aw kan lawm e. Mihring thil siam a ni a, thil chei mawi nan an hmang thin a ni. Umm. Heng hun te hi A hlawhtlinna chu nangmahni zar a ni tih ka inhriat a pawimawh a, kan hotuten ti tura min tih kan han tih hlawhtlin hian a rawn kal a te vang a ni hlawhtlinna chhan chu maw nangmahni vang he hun hi i hmang hlawhtling thei kan ni a lawm khawp maiin zavai chungah lawmthu kan sawi a ni. Tichuanin enge vawiin kan hun hman kha tha in ti em? Siaupa thusawi te kha tha in ti em? A tha a ni ti rawh u. Kan hma lam hun zel tur atan hian kan mamawh em em a, kawng engkimah hian kan nun kan uluk a, kan fimkhur hi pawimawh a. Nakin zelah pawh zirtirtute, kan hotute, hotu nei kan nih chuan tih tur an tih ang reng reng hi a hunah chuan kan tih dik thlap thlap kha a Pathian thu em em a ni tih kha inhriat a chhunzawm kha a pawimawh a, vawiinniah pawh hianin hei ih zirtirtute leh kan hotuten kan hotuten tih tur an tih an tih te kan han ti hlawhtling a, heng te pawh hi ih Pathian thu awih in ni tihna a ni leh lamah chuanin maw a diak deuh hian awih thei lo mai ila thu kan awih hian Pathian thu awih kan ni tih hi kan hriat. Khatiang an rawn tih nachhan te thil dang pawh an rawn ti a, inkaihpawh a inphelh leh tiang te a buaithlak lutuk a maw khang neuh neuh kha chu. Zirtirtute Umm tunah hian hun tawp kan siam a. Hei hun tawp an khar a, Laltawngtai laiin hun tawp an han siam a ni. Chuan hei an rawn chhuak sap sap mai.